Khawvela naupang sawisel hlawh nasa ber ti hiala an sawi Baron Trump hian media te ngaihven leh sawisel a hlawh nasa lah tak a. A thawmhnaw hak atanga a kalna hmun apianga a chezia thlengin a thil tih apiang mai chu mi titi pui ber a ni fo mai. Heng zawng zawngah hian a nuin Baron hi engtin nge a venhim tak ang le? Tun ṭumah hian Baron Trump-a'n sawiselna hrang hrang a tawh te kan en ho dawn a, naupang mai tan chuan media lama an sawiselna zozai te hi a nasa mah mah lo maw a tih theih hial ang. Khawvel mit fukna chhungkua an nih vang te pawh a ni mahna. Awle kan sawi tui hmain tunlai ṭhalai te hriat chak em em thil pakhat sawi leh lawk ang. Tunlai ṭhalai ten iPhone ṭhat zia kan hre tharin kan intihhmuh nasa ta hle mai a. Mahse khawiah nge tlawm si leh original ni bawk si kan lei ang tih kan ngaihtuah fo thin. iPhone leh mobile phone chi hrang hrang a tlawm thei ang bera i lei duh emaw EMI a i la duh nih chuan JioMart Digital Chanmari ah hian model thar ber ber an kawl reng a. Mobile phone mai bakah home appliances chi hrang hrang kan mamawh nih chuan JioMart Digital Chanmari te hi heng an phone number kan tarlanah te hian in lo be mai dawn nia. Chuan an rate tlawm zia leh an discount te i lo hriat theih nan IG ah JioMart Digital Chanmari tiin a en theih bawk aw. JioMart Digital Chanmari te kan video min lo sponsor vangin kan lawm e. Aw le, mi thenkhat chuan Baron Trump hi a pa nen an inngeih vak lo niin an sawi bawk a. TV a a inlanna hmasa ber a ni e. A va han hmeltha em em. Hemi video ah hian Baron Trump hi thla hnih chauh a la ni a, mahse a pa chuan chhuang takin TV star la ni tur a nih hi a ti a. A tir lama a lan dan atang chuan Donald chu a phur hle a ni. Baron a nih hi a chak a, a fing a, a huaisen a, ngam loh reng a nei lo va, heng thil chiah hi a lawm pawimawh chu. Chuvangin Baron duhsakna ka hlana che, i hma lam hun a eng hle a ni, tiin a pa Donald Trump chuan a fak a. Tu pawhin a nu leh pa ten an ngaihsak zia chu an hmu thei ang. Mahse a nihna takah chuan Melania rai thu a hriat khan Donald kha a lawm vak lo a nih hmel a. August thla khan tlai khat chu a rawn haw kha pa a ni dawn tih ka lo hrilh a, a han inngaihtuah chiang hmasa phawt a, mak a ti hle aniang, chumi hnu chuan a hlimzia min hrilh a, tiin Melania chuan a sawi a. Trump chuan a thleng hma mah mah a ni a ti ve thung. Chutah a nupui hmasa te lakah fa a lo nei tawh tho bawk nen. Tu pali ka nei a, pawisa awm chuan fa neih tam hi a tha, tiin Donald chuan a lo sawi tawh a. Kan hmuh angin he President hlui hian a fapa naupang ber tan hian a sum a ui hauh lo. Kan hriat theihna pawh Barron-a nawrna chu rangkachak a siam a ni a, a inbual zawh hnuah bawnghnute leh black caviar chawhpawlhin an bual nawn leh thin. Naupang dangte ngaihtuah chuan a danglam hle a ni. White House-a an chen lai khan Baron Trump khan chhawng khat tawp kha ama pual a neiin chutah chuan swimming pool, basketball court leh movie theatre te a awm a. Saint Andrews Episcopal School-ah lutin kum khatah dollar 40 an seng a ni. Lehlamah chuan Baron tan khan nau awmtu an la ngai lova, a nu Melania Trump ngeiin a enkawl sei lian a ni. Ka tana pawimawh ber chu ka fapa Baron a ni. Engkimah ka support a, min mamawh apiangin a tan ka awm zel thin, tiin Melania chuan a sawi bawk. A pian tir khan a pa chuan a enkawl hman vak loh tur thu a sawi a. A diaper ka thlak dawn lo va, ei tur ka siam sak lo vang a, kan inhmu khan viau mai thei bawk a ni. Nia, nu tha tak a ni ang a, kei pawh pa tha tak ka ni ang, tiin Donald chuan a sawi. Mahse, pa strict tak erawh a nih duh hmel hle. I len hun thlengin engte ngei hriat reng tur kha? Zial emaw, zu emaw, drugs emaw i ti tur a ni lo. Chuan, a dang pawh la awm, tatu neih loh tur. Tatu nen hmuh ka duh miah lo che nia, tiin a fapa naupang te hnenah chuan a sawi a. Tunah chuan Barona taksa ah tatu hmuh tur a awm lova, a rui hmuh tur a awm ngai lo. Mahse chuti chung chuan media lamin a kalna leh a thil tih apiang an thlir thin a. A bul channa ber nia lang chu a naupan tet lai atanga business suit leh tie a ngainat vang a ni. Chung hun lai atang tawh chuan mipui ten comment ah an sawisel nasa thei em em a ni. Barron hian Democratic lamah tum nei lo angin lang mah se, an sawiselna chu a reh thei chuang lo va. A kum phu lova che puitling anga sawiin movie lar taka mi Richie Rich nen an la hmeh bel ṭal a. Chutah a chhang chho zel a. A t-shirt ha kan hmu tam telh telh a, a kawr hak a inziak te thlengin an sawisel sak leh zel a. Mi tam tak chuan inchei ve deuh thin turin an lo ti nghe nghe bawk. Naupang te Trump atan hian President fapa a nih angin mawhphurhna engmah nei lo mah se mipui hma a inlan dawn chuan inchei dan mawi tawk te hre ve rawh se tih te chu media mi thenkhat sawi dan a ni a. Katie Rich, Saturday Night Live writer thin chuan Beirut hi kan ram home school shooter hmasa ber a la ni dawn a nih hi tiin Twitter ah a post a, a account suspend sak niin ngaihdam dilna theh lut tura tih a ni. Beirut hian a pa election chak lawmna thusawina ah pawh khan sawisel a hlawh hle a, internet hmangtute chuan hlim hmel reng a pu ve lo leh a mut chhuak a ham bui bui te chu an lo sawisel nasa em em a ni. Mahse tuman an sawi lan tel loh chu khatih lai khan zing dar thum a ni a, naupang tan chuan mut chhuah kha a awm tawh viau reng a ni. Tichuan, Truman a executive order hmasa ber a sign lai khan Barron chuan a unaute fapa thlaruk mi lek chu lo lawmin thil dang a lo ngaihsak lo deuh a, chu pawh chuan sawi a hlawh nasa leh hle a ni. Chutah inauguration ah pawh khan Barron chuan nui vak vak pahin a nu a high five duh lo va, media lam chuan naupang duat sual tak angah an chhuah leh zel a, mahse naupang kum sawm mi chauh a la ni a, eng vak nge maw a lakah hian an beisei ni? Chu mai pawl a ni lo, amah hawtute chuan an la duh tawk mai lo. Beiron chu a dan em avangin vampire ang mai a ni an ti a, mi mak la sual chho viau tur ang ten an la sawi zui cheu bawk. Vawikhat chu journalist pakhat Rosie O'Donnell chuan Barron chu thluak lam chiang lo angin a sawi a, chu thu chuan a nu Melania thin a ti rim hle mai. Court ah khin hial a tum a, mahse a nukil chuan TV presenter chuan video te delete in Barron a hnenah ngaihdam dil mai se a ti a, boruak chu a dai ta deuh a ni. Hetih lai hian Trump Junior hian support tute pawh a nei ve tho a. Chung zinga pakhat chu Bill Clinton-a fanu Chelsea a ni. Barron Trump hian naupang dangte ang bawka nun hman ve a phu a ni. Naupangte tana kan din ngam hian naupangte tina chhintute kan do tihna a ni, tiin Chelsea chuan a sawi a. Jenna Bush Hager, US President hlui George Bush-a fanu pawhin Barron an sawiselna zozai chu tha a tih loh thu sawiin, a pa President a ni hi a duhthlanna a ni bik hauh lovang a ti a ni. Hemi chungchangah hi chuan a nu Melania bak bak a ngaihtuahtu an awm chuang lo ang. Media in an hmuh tam loh nan theihtawp a chhuah a, tha tak leh naupang pangngai angin nung se ka duh a, tun atan rih chuan miten hmu tlem se ka ti a ni, tiin a sawi. Hei vang hi a ni mahna White House-a an awm tawp ber ni khan Barron a lang ve lo va. Marine One lam panin South Lawn-a a kal tlang kan hmu ve lo bawk a ni. Tunlaiah hian eng emaw changin hun pawimawhah te kan hmu ta zeuh zeuh a, chu pawh chu a nu leh pa te rual chauhin a ni. Miten a hmel chauh lovah pawh a inthuam danah te, a tawng danah te a pa a chhun hle thu an sawi thin. Fiamthuin Mini Donald te pawh an ti fo reng a, mahse tlangvalte hian a pa larna hi nuam a ti ve lo niin a lang. Politics lamah pawh inrawlh a tum ve loh hmel hle. Barron hian a hun tam zawk chu a pa hotel changkang takah ni lovin sports field-ah a hmang thin a. Tennis leh baseball a ngaina ber a, golf pawh a thiam hle tho. A pa a khelhpui lai hmuh a ni fo thin. Barron hian infiamna lam a tui a, a felin a hmel te a chhia a, zirlai tha tak a ni, tiin a pa chuan a sawi. Technology lamah pawh Barron hi a hniam bik lo. Vawikhat chu a pa computer hack in a lo lut ruh a, chu chuan a pa a chhawng hle nghe nghe a ni. Tin Byron hian a than len ang zelin chet ze mawi tak pawh a nei tawh a, a pa in a nu kut vawn theihnghilh thin mah se Byron chuan a theihnghilh ngai lo, manner a nei tha tawh hle a ni. An kalna hmun apiangah a nu a ngaihtuah em em zel a, a that leh that loh a ngaihven reng thin. Chu chu mite pawhin an lawm a, faktu a ngah tawh hle a ni. Thil mak tak mai pakhat chu Barron hian a ngaihdan sawi chhuakin a pa hi thu rawn pek a hreh hauh lo hi a ni a. Entirnan, Sanghnih sawmhniha Donald leh Biden ten debate an neih khan a pa chet danah chuan a lawm vak lo a ni ngei ang. Ka fapa Barron-a'n, Pa, i khauh mah mah. A thu pawh chah pawh a ngaih lem loh kha, min ti a, tiin Donald hian a sawi chhuak a ni. Thuthang leng mek pakhatah chuan Barron leh a pa inkar hi a tha vak lo niin an sawi a, mahse thurawn a pek thin vang erawh a ni lo a nia. A san lutuk vang zawk a ni an ti. Duh aiin a sang mah mah a, tiin Donald chuan a sawi a. Interviewer chuan, Engtia sang nge a nih tawh a? tiin a zawt a. Fit ruk leh inches riat, tiin Donald Trump chuan a chhang a ni. Hei hian a pa rilru a ti hah rih ber niin a lang a. Bayron, ka fapa Bayron hi a sang khawp mai, tiin a thusawina pakhatah chuan a sawi lang bawk. Eng nge san zawngah chuan buaina tur a awm em ni? In lo ti mai thei. He never lets himself be in a photograph with someone taller than he is. Amah aia sang tumah thla a lakpui ngai lo, tiin mi pakhat chuan Donald-a chungchang a lo sawi tawh a. A fapa naupang berin a san khalh ta der mai hian Donald-a rilru a ti na hle a ni ngei ang. Kumin hian Bayron hian kum 18 a tling dawn a, Palm Beach-a Oaks Beach Academy atangin a graduate dawn bawk. Sipaia i luhtir phawt dawn nge, enge ti sei duh? tia interviewer-in Donald a zawh chuan Donald chuan, Thutlukna kan la siam chiah lo, ngaihtuah that leh atan kan ti rih a ni, tiin a chhang a ni. Bayron-a hmalam hun hi a en hmel hle a, mi sawiselna te pawh a la tawng chho zel a ni thei. Chungte chu ngaithla lovin awm thiam se la, mi ropui leh hlawhtling tak a la ni ngeiin a rinawm a ni. Bayron Trump hian a pa angin ti ve em? Nge a pa nen inanna an nei loin ti zawk? Comment lamah lo sawi ve ula. Milarte News hi i lo la subscribe ve lo palh a nih chuan lo subscribe ve ngei ngei la, Milarte chanchin ngaihnawm tak tak te nen kan inhmu leh zel dawn nia, hun hman nuam vek ule.